lal ruang le ke chala phek za sam sari le pangana lal ruang chuan an in avathenga anu te ne na chuan kanu naktuk chu ka thian ke chala alokal anga khoi angi lal ruang ati chuan chhualama a fe ta ti ang cheu ati a atuk zinga chuan ke chala chu alo thlenga lal ruang omna chu aron zo ngeya achung te chuan chhualama a fe ta an lo ti a ke chala chuan chhualama chuan ni lengin azonga ma se lal ruang chu a musi lova tlak lama a fe dai alo ni si a atuk le a chuan lal ruang chuan kanu ka thian alo kala ka omna aron zo chu chuan tlak lama a fe lo ti ang cheu ati a chhualama chuan a fe le te dai si a ke chala chu alo kala abazot le a tlak lama a fe an lo ti le a tlak lama chuan abazong le a amul le talova atuk le a chuan kanu wo in chuan chhualama a fe lo ti ang cheu ati a lal ruang chu chhualama a fe ta a thlam atlenga lungta le hem hi mihring angin asiama ama chu thlam chunga alon ta a akina chuan ke chala chu alo kal ta a rala tangin han thlira thlam luka a mihring ang chu a hmu a han bo ta chor maya tuti a bo lai tak chuan lal ruang chuan thlam chunga tang chuan athalin azaklo tak mai hian a kap tamaya athi ma chuan ke chuan ka thian nangin animo min that masata mana kan intiam to angkan sang sai pe sakipir in aya kan ti khamo an ti tok tok ka lal ruang chuan thian ke chal ni tu ke a thlaphang so mathei lovin sang sai pe sakipir chuan ka han ai nge yang che ati a ke chala chu athita a ke chala thi be le chuan lal ruang chu rei om lovin a thian ke chala ai nan chuan sang sai pe sakipir la tur chuan akal tawang wanga nakina chuan rang sai pui in chu awathlenga alo lo lai chu rang sai pui chuan a hre lova rang sai pui chu doi thiam tak ani a afa te chuan kapa lo lu ro hei mi khwal kan thlenga an ti a ani chuan oi om lo alo lu lai po mo hau lo ri chuan ati a afa te chuan kapa kan tap chaka hi a thurenga sin ni lo lu te mai an ti a rang sai pui chuan khwal siange ini khwal tha han ti a dal ruang chuan khwal tha ati a rang sai pui chu alo lu ta dal ruang ani ti a hriat ve le a saki phir le don ti a hria a an in doi tan tamaya rang sai pui chuan thur be but tlang an ilo kala an ka tap chaka hian ilo thu thur be bu ani mo ati a dal ruang chuan pial thin then tlanga kalo kala I tap chaka hian kalo thu pial thin then ani hi ati a rang sai pui chuan hreu bem bum tlanga ilo kala ka tap chaka hian ilo thu hreu bem bum ani mo ati le a dal ruang chuan mam thin then tlangan kalo kala I tap chaka hian kalo thu mam thin then ani hi ati le a tin atuka chuan tuk chuan an han eya rang sai pui chuan lal ruang ma chuan adoi apul tatlat maya lal ruang chuan eidu tatlat lova chimilai tak chuan lal ruang chuan rang sai pui fa te bu zing deng chu han doya an in ti thin rima an in sol te bur bura an suk te chu an teri bur bura ma se rang sai pui chuan lal ruang adoi ti a hria a atlan chuak du hau lova tin lal ruang chuan thil dang a han doi le te zoka rang sai pui vok palian chu pal ong atanga athidon emoti khopin ange ka siama chu vele rang sai pui chu atlan chuak ta hlaba chu tia atlan chuak vele chuan tothleng amazon chu herkwal hlaba chu eitamial mela rang sai pui chu alo lut le a lal ruang ma a doi phulka ama chuan eitamial mela an soi kham chuan lal ruang chuan asaki phir chu la ka pumta a rang sai pui chuan a uite ema arpui kha I thian la don kha lim pop ta che han tia lal ruang chuan moya arpui ma ni doi sa e pa khalim zogro ati arpui chuan rang sai pui chu alim ta zoka rang sai pui chuan akel hena chuan kela kha I thian alak don kha tau hek ro han ti le a lal ruang chuan moya kela ma ni doi sa e pa kha tau hek ro han ti ve le a kel po chuan rang sai pui chu a tau le zok tamaya lal ruang chuan rang sai pui siki phir chu akai ta ro maya rang sai pui chuan ui em awangin sial chu
chawfun mi vina thla ta an kina chuan lui en zuk thlenga chaw an phang dawna rang sai pui chu lungpui chungah hian a thu a lal ruangah chuan kung laia sakhi phaw a phah a thu a chaw an fak ta a chutia chaw an fak lai chuan lal ruangah chuan rang sai pui lungpui chungah a thu chu lungpui leh a mawng chu a dawi bel bawm tak tak ta chutia a dawi wang chuan rang sai pui pawh chuan sakhi phaw leh lal ruang a mawng chu a dawi bel bawm ve tak tak a rang sai pui chuan dikhan le imong le sakhi phaw kha in bel bawm tlat awm si a tho thei lovin i awm anga i thim a yang le a ti a lal ruangah chuan enga nge ka thawh thei lawang ka hlep thlam a yang sin nang pawh dikhan i thu ringa tui alo lian anga i kalson thei awm si lawa tui lianin a rawn hru tang chia i ril te alo tram anga tlan bo te i tum anga i tlan bo thei awm si lawa thi chauh lo chu engma mabak in ei leinem kei chuan ka duh in ka kalpui thei awm si a ati a rang sai pui chu a soi thei ta vak maya rang sai pui chu a tlapang te hle maya lal ruang a hena chuan lal ruang ani le ho do in su tang ati a lal ruang a chuan ole min su min han su ro le ati a han su zo veka rang sai pui chuan min han su ve ro le ati a lal ruang a chuan tho ro le a han thi a rang sai pui chu han thowa among chu hek ta hloka chumi hnuah chuan an in then ta a nakina chuan lal ruangah chuan a thian ke chala te khuwa kha a han thlenga rang sai pui seki phir chuan a thian ke chala chu a ai ta dura chumi a ai zo chuan an kholama hole ta a chung lai chuan nula pakhat doi thiam tak mai zang ka ki a oma lal ruangah chuan a chanchin a lo hria a rim turin a doi bur thaber rakenga akal ta a nakina chuan zang ka ki hnen a pathleng ta a zang ka ki chuan a lo ti tha hle maya lal ruangah chuan a tlang bal lai hmel te ala pa em lo awangin a hmel ala tha hle maya zang ka ki chuan a ngai zong der hle maya tin zang ka ki pawh nula hmel tha tak ani awangin lal ruangah pawh chuan a ngai zong ve hle maya ni lengin an in khawm ta a atukah chuan lal ruangah chu zang ka ki ina a han leng le a chumi ni chuan lal ruangah chu chhun lai takah hian a mohil ta a zang ka ki chuan lal ruang mawngah chuan chhum hi a chin tir mup mup a chuti lai chuan zang ka ki chuan a han kai thowa i mawngah enge i hmuh le ati a lal ruangah chuan chhungpui a lo zing mup mup a ka lo chem kiang luak mai a ati a zang ka ki chuan a dawi hneh lo ti a in hria a chumi hnu chuan lal ruangah chuan an khua a hawng pudai a a hawn hnu rei lo te a chuan zang ka ki chuan lal ruangah chu lo zin leh turin a chah ta a lal ruangah kha local te se a dawi ka hneh lova tin a fa pawh ka paia nau pawh puan kekin local ro se a han ti a tin lal ruangah chuan chumi thum chuan a dawi bu che zawk a kenga a kal leh ta wanga tin a tawpah chuan zang ka ki hnen chu a va thleng leh ta a nau pawh puan ken kha a pe a zang ka ki chuan a hma a lo lawm ang bawk khan a lo lawm le a ni leng chuan in khawm leh ta a chutia in khawm lai chuan zang ka ki chuan lal ruangah chu a ti mu leh ta a mawmangah chuan chhungpui chu a zin tir leh ta mup mup mai a zang ka ki chuan lal ruangah chu han kai thawp le a lal ruang i mawmangah enge i hmuh le a ti le a lal ruangah chuan ka mawmangah chuan chhungpui hi a lo zing mup mup mai a ka lo chem thin amah se ka lo chem kiang zo ta haup lo mai a ti a chutianga lal ruang an sawi chuan zang ka ki chu a in chung a tang chuan a zuang chhuak lawka ka in pui lungpui a chang ro a han ti thamaya chu ve leh chuan a in chu lungpui a lo chang ta vek maya lal ruangah chuan chu lungpui chu han dawi ke dawna a han dawi khi tuar thina mah sela zang ka kin a khi a piangah chuan khawi hmun hi a lo bel pui zat zela a dawi phel thei ta reng lo maya a ril a lo tram ta a chuti a ril tram chuan zang ka ki chu lungpui khi karah chuan buh fun a thla sak thina ni rei fe a awm hnuah chuan lal ruang amang ang chu a rum ta maya tunah chuan kamanga ang tak ta zet mai ti ngeina la chu ka hre si lo a ti ta a zang ka ki chuan ani kha thi chauh lo chu engwa be sei lo su thi chauh ani i bak tak ni ti san ta maya nakina chuan lal ruang a kiangah chuan cheisim te hi a lo kala lal ruangah chuan cheisim hnenah chuan chima i pawmanga anga lawm le kan ina khan vakal ta wang langin kanu te khum kianga tum chaw a khan ka ipte ka banga chutah chuan ka dawi bu tha zawk a awma
bolaro atia chuti chuan chei sim chu akal tawang wanga lal ruang ati in chu awa thlenga tung chuai te chhunga doi bur chu ala a akir le ta a akina chuan lui patlenga lui chu akalam kha chuan akam ma patlen le chuan alo lian sen ta pu maya chei sim chuan chu lui lian chu kai ngai na hra talawa hel na te han zong siam thina ma se hu zo ta hlol lova topa chuan lui kama pai phek na pakhat chu han chil chuma chunga chuan a thu a pural ronga doi bur chu a keng zel boka tui lian chunga chuan a han thai ta a lekina chuan lui lai chu han thai thlinga tuizang khau chu alo na se khera atang taring maya chai sim te chuan ti ngai na hra talawa tuti na kalai chuan a pural ronga doi bur chu tui chuan a len thlak sak ta von maya doi bur chuan kapu min chan ro atida trok chei sim chuan ala thei se lova doi bur chu au ta zela kapu hei ka boral don ta zuk nia le o kapu min chan ro tin au tla zela nakina chuan chumi lui mong lama chuan vailal sia lo ten ngoi an lo do a chumi te chuan an lo la a doi bur chu an chuke ta a an chut ke zong chuan an ma ni chu a pera doi an thiam pha ta a tin lal ruanga kha lungpui chunga chuan hriom ti takin a oma a doi bur chu alo thleng thei si lova a topa chuan alo thita ani zanga ki hian lal ruanga hi doi thiam ani ti a hriat awangin a doya ne tha la tuma a biak buma a topa chuan a khuta nge chuan lal ruang chu alo thita ani kha zong kha lal ruanga le ki sela thon thu chu ani a i chuan kha kan ser ta ka tangkhan enge mo hria thiam lo le harsa in ti deuh a awm ani chuanin kan in zo tanga hrilh te pawh kan in hrilh le dawn nia kha zawng kha ni e